Circle ziak tu Sue Crafton zir top ni cho hulam mania in lampanin ka in khal ho meka son hu her chau ani awang chuan Santa Teresa kong puidung chu atholin tlan hanuam per hlaya mai ka vol suazen kar kum som pangau pa chu khalin traffic zai ngai chung zel chuan katlana case ka chin fel zo chau awangin karil ru athovengin ka ngai tuana po azang khai wa mai ka beka chuan dollar sang li chek chu ka akaran maya keniang meche private detective lo atan chuan thave tok tak chu ani chu California vandum pol rui mai hnuai chuan katlan zela ni po sukchen or chau ani to kong pui lai ta katlan meka ka kar dar thalang atang chuan nula pakhat kar wara chuangin aron tlan ti hi ka va mu theya orsa sen hi asira aron tlan mek bok ani atlan dan atang chuan min le pel adu ani karinga ka han tlan muang thuaya min ron le pel ma chuan ka hnunga kar dang toyata pol hi ron lang vele boka chutia dar thalang lam ka bi lo zok lai chuan enga mori thuai silai ri ni om tak hi ka ria chulam chu ka ngai ven thuaya atlan po katlan muang ta khop mai chuti lai tak chuan ka hnunga kar war lo tlan chu mu le mal om lo lekin aron tlan bor bora control tu om lo ang main kasira chuan aron petek nok mai ani ama tlan porsa sen hnung chu asudota asir lama chuan tlan lein road sign chu asubur maya ka kar po chu ti din tum chuan a break ka han tlo ve ngal thuaya khoi lama tanga ron tlan nge ti po hriat lo le ka chakin Mercedes car hring hi haron lim puata kar var chu aron sudot mai le ngala at nung lama chuan motor tlan ve ho chu din tumin an break na sa hle ti motor ke chik tuar thom atang chuan ka hreng hal maya motor in su thom ari hal bur boka arap thlak nge mai soito ang khan chonhu her chau ania traffic atholin kan speed alo sang hlom deuh po aniange kong sira vai vut khuzam che tang chuan kar varom na chu a hriat kher mai kong sira tlan chuakin road sign a su alo ni a road sign sut chiat chu a kar chunga chuan alo la in khai vu mai le ngal ka kar atang chuan ka tlan chuak thuaya ka hnunga chuan Toyota pol khal tu khan min ron zui ve ngal bokani kar khal tu chu nula lanau pan mel tak hi ania a kar khalna alo bo a mai chu thisenin alo bol zui maya ni khor helawin alo let der mai le ngal kar kong khar chu hon ka han tuma ka hong thei lova ka hnunga Toyota kar khal tu pa chuan aron hong roka a chunga chuan alu tanghala khoi che su ambulance alo thlen ma chu ka han tia ka kot chu ka phela a thisen chuak ti top tur chuan a hliam lai chu ka han tuam ngal thuaya chupa min pui tu pa chu samdum kumsom ni pali borvel hi ania a mela chuan a hlau thon melin azam mel hle hea alanau panwanga ka ngai deuh mai ani nunglama chuan pui tu mamo au thom ka hriat awangin chung pui ngai te pui tur chuan ka kalkual zunga an lo in hliam na hlom ang reng viau mai Mercedes car hring khal tu pa chuan asira chuan phone lo manga ambulance le police a ko ani ka ring porsa sen khal tu pa ve thungero athil mu chuan a sok ve viau aniang che son zai reng a rel lawa halo thu deuh top mai ani Toyota khal tu pa chuan kan nula ngong chu lo non ve renga aladamin ka hria lo ti supa boipui tu anei thoboka ni pa pakhat keru tliak chu boipui turin ka kal san jok ta ani a hnu rei lo te a chuan police an lo thlenga ambulance aron thleng chop chil ve reng hal bok mi pui tlema zong chuan thil thleng mu chak chuan an dingin an bel chiang boka mi chiat to te po hi then khatan chuan en nom mai alo ni thei ti ka hriat pha le zual ka thian pa pakhat chanchin butana thok thalami John Birket po thlalain alo buai lea biak po ka bedu talem lo nula chu ambulance an zon ru lai chu ka thlir liama driver then khaten en chuan police thu zo fia tur chuan kanom khomuang hlom ani atu zinga chanchin bu ka han chiar chuan nimina nula accident kha a thi thuan lo zika ka khongai ruang reng kho mai a chanchin tlema zong an lo ziak tel bok kani Caroline Spurrier kumsom ni pani mi
California University a final year zirlai aloni ama chu Denver Colorado lammi ani thung athalak asam adar thlenga sei mit mumoi takle hlimhmel taka anui lai an lo da telbok athalak atang ringot poin nulangai nat om tak ani ti a hriat the ani chutiang nula du om a han thiringot chuan min thongin ka oma chuan no tu om ang tlat hian ka hria ka lo khongai ve em ringot mai ani tunlai chu ka office rong an hnoi awangin kar masalama tangkhan in lama na ka thokria ninga ni zingania ka kongkhar chu tuwe mo hian aron kik dot nota ka han hon chuan le kha nula thita kha halo lung le ta ni hi ka tir ru hial mai ma se a mel enin anu ani ngai ang ti ka hret hei a in che da na tang chuan kum som livel mel hi a pu ani chunu chuan Michelle Spurrier kania ka fanu accident line abul naya ilo om ve ni omin ka lo thria ti in toy khomuang lem lo chuan han soi ngal tonga lo lu dro kha thil thleng kha poi ka ti pui hle mai che ka han ti luama coffee in duem han thumuang phot ta che ka han ti lea coffee te ka siam zo chuan sitting room lama chuan kan thu du na kan ti dun ta ani zoi muang in aron tong chuaka police te chuan ka fanu kar kha an han bel chianga a passenger car lama khan silai mulu na han hmuwa ka fanu kha accident ni lovin tha nge lo ni a han tia a soi zong chuan aril ruan a hle ti a hriat hei a in zoom zo lo chu a han trap le ria tlema ngai a o deuh nu chuan zona ka han zor ve le hrama police te chuan engtin nge an ti ka han ti ve le a tual tha khe san ziak lu ta ti vak ngai na han hreri lo misual wak vel pakhatin chan le wang po om lovin na ka pani an ringa tuemo om hlei thil tia an pu deuh tlat ani ke chuan chutiang misual chu Los Angeles vela po an tam khop mai ka lo ti ve le a ani chuan ka ring thei lo ani a chan chu chohulam hi a hna tho hun ani a tinge hna thok lova khang huna khatiang huna a om dai ti hi ka hrethiam thei lo ani chu ba ka a hna tho puite point a chan engma soi lova a chua thut thu han soi ani khoi huna nge a tho a University Bull Restaurant a thoka kum khat vel chu a thok to an manager soidanin papakhatin azar boireng thu min hrila no bo tumma se a no bo hlei thelo thu le anin zia thu te a soya a han ti le a chupa chu a reng em ka han ti ve le a ka hre chiang lo wein hi kha chu an chuak dun ve to ani ome chung te wang chuan restaurant a po chuan a ron kal sek maya a phone deuh reng mai box sia engma thok hlei thelo in a siam ani ome Lieutenant Dolana Khan private detective in it humin sila ka fanu thi na a mo phurtu hi ka hredu ani Peace Barrier heng lai police te hian thato khopasin an na an tlin vio mai ka han ti vele rama ka ring chi alo ka pasal dam lo wangin Denvera ka thlo hole angaya tu emo rin tlak tak kuta he case ka da lo chuan kal theilo ani khongai in min pui ram ro a han ti ta ka chuan nula khongai na nen karem ti ve thei ta ani khongai in ming tlema zong ka mo don ania ka han ti chuan a tul om chin ming chu mi zia saka ka beka chuan ka aktaran mai na thar ka ne le tareng mai chu ani na in ka na hi thi na le mi sual nen a in kai hnoi thina wangin nuam lo ti chang ka nei fo thin na a ka tuina zong ani miau si mi mang ang tran pui le mi thi te an dik na chan vo pe khi ka mo phurna ka ngai bokani dik tak a soi chuan police ke enroll na case ang chi ya hi chuan in thiar fil him ka du thina midang ne na case khoi pol hi ka du ngai lo a mai ro chu kha nula ka khongai na wang khan ani ange he na thok tura ka lo in ta lu tak mai ni mak chu ka in tiru ang reng viau mai chu ba ka Lieutenant Dolana Kha he tual thana case la tu ania ka mi hriat chian ni in private detective te hi min ngai na lem lo viau thin kha ani si chutia Peace Barrier ka hne na aron tir tamai chu makka tiru ang reng viau mai bok Peace Barrier in min chuasan nu chuan arang theyang berin police station lamakalin police report dollar rukin ka valei chuak nga la
Lieutenant Dolan na chu alo lova Emiralty Record Department an secretary chu ka beta zokani Spurrier accident chungchanga hriat duh tlem ka neya silai mu kha khoi lama tanga local nge ti te hi hriat ani to emle ka hanti dek ka shelo halo ti bung hut mai forsa sen khaltupa kha ka ngai tua ani kha ka velama atlana ka omna atanga thalo te atlana toyata khaltu po kha at tangkai viawang thu hretu dang te hi enge an chanchin panga paru vel kha kan nia tu nge zo na an zo to le ka hanti dek Emerald ti chu a pasal ka deal time ati mai tur mel hi a puta police record zong hi ka hrilche arem lo ti chu i hriat reng khamole hati ta ton mai chuta zet chuan ka do the nai na tlin ta big lo Emerald he khe sa hian dolana hriat puina tel ve ka ni e an ming chu min hril mai ro ka ti ta kha chuan anem ve ta dewa ole a thalom tu ming ngei hriat du chu ti in zoi muang chuan paper aron la chuak ta zal mai Toyota khaltupa chanchin kha ka han soifia a chanchin te chu ka han zor vel chin nani lis chu han en thadan dana o ni don take kha Toyota khaltupa khan a ming dik lo pe lom beni seko ti na in soya ma se lo dik lowa tuna chuan police mi du lai police zon lai ani der to mai ama man tuma zon me ka ni e ka hnung lama chuan ka ming nge ya min ko thom ka hria o kin silmal hon I thok rim hal he mai mo kanin hung hal maya lom le haron tilar lara ka han hoile chuan dolana chu a kekor ipte a kutzen lutin lo ding wang mai kan nui let saka pispa ri khan a fanu chanchin lo ngai chang turin min tia enge thu hre tu tlan bo chu a chanchin ni reng ka han tia ming dik lo pek na chan tu thatak anei chu ni phot mai ama khai beto reng mem kha relo te chu ga in be ve zuaya mulele chu ka hailo khobang ka hantia thu hre tu dangin silaya ka ani ti in hriat lo dana tang hian akap nai tok le ani ti na anianga a motor bulvela tlan nge chu ni ti chu achiang viawin ka hria amazon hudan kong chu om ngei turani a omin ring em tuman kha pa chanchin kha an hren zui talo chu ani phota akaremo Toyota pol kumli emo kumnga emo vela upa ani arinom abak chanchin engma hriat zui tura om lo ani thu hre tu dang kha betaila chanchin thar engamo ka hriat bel mai lo mo a chan chu khalaya om ve kha kania engkim ka soipui thei hlomin ka ringe a relo te mi han en wang hu chuan alis nei ho chu min ron peta hlau mai kalome ka thil hriat le mu chu te chu ka hril ve nge yang che ti in ka chu san ta ani Spurrier na thona restaurant lam chu ka pan thuaya an manager nena chuan ka hanin hriat tira ama zar boi tu chanchin te chu ka han zor vela ani point alo hriat chian big lo thu le amma a ala mu ngai lo thu te Spurrier chu tun ma chuan zan lama thok thin ani thu le chupa lo lan na tang chuan zan lama tho adu lo wanga chonu lama tho adil thu te chu min lo hrilani ming te hril chem teri ti ning ka hria khapa kha mi mol tak chu ning ka ring eng tik lai poina zuya kha zir top ni po khan restaurant a ron hmu tuma Spurrier khan mu pe lovin na chua san ta ni kha khapa kha tirlam chuan thadewina beve nge ya ma se chua puin hu khan ami zir ha chianga adu lo ta ni ing ka hria eng tik lai poina zuya ni ngota akar fort ring nen hian aron lang reng maya napo adu angin atho thelo pha khatiang kha chu amol po ning ka hello asualin amma ma chau angai ning ka hria a hantia an manager chu lom thu te ka hrilom nu chuan Caroline Spurrier chen na lampan chuan ka engkhal chuak vele ta ni Caroline ni chuan a room a meche pakhata chen puya chunu ming chu Judy Layton ni hani ama chu kumsom ni re pahnih vel history zirlai ania he khuwa cheng hi an ni engtizi a he khuwa cheng si chutia in lua omve tamai nge ani ka hanzo chuan anu nen a in min lo wang ani thu min hrila engchen nge Caroline nen in hriat to le kumkhat vel chu ni to chiti chung chuan ma hi ka hra chiang vak lo zo bel adu vak lo ti hriat fe hian min han chang thun zom vata thingrem en pa chuan kha chhoi tuma ni mo ka han ti le a kum top chol hmangin kan ina ka hodon kanute Canada thlakhat zet thangin an jin chuak dona
ka unau pa min pui turin a local mek a han tia Caroline khan bial pa ne yem mi patam tak ne an in kopin an chuak ho fo alom tu emo kop big deuh ane lo mo mi po en lem lo chuan alu a han thinga ka han zot non le ngiala anu khan ama zar boi reng tu anom ni om khan a soya a chuak te po an chuak dunin an in kop deuh ni om ania engemaw a hril che kalo ring dewa engmah min hril lo kan in kop vak lova kan hna ve ve kan boi tok viau ani judi chan engemaw wangin tual tha ania engemaw chu a thleng ti a chianga min pui thei angem ka han ti le a tual tha na ani i chianga mi police point kong laka mi mol atong pala an ngai mai kha anu chuan a pom lo asin a tha engkim ka hriat chin chu ka hril vek to che ka pui thei lo che ani a han tia beidon thlak ang reng khop mai ni hni chung chu Caroline zirtir tu le a thian te ho komin hun ka hmanga nula fel tak ni na lang a mai ro chu thil tangkai tur om ang han hriat bel ka nei lem lo khop mai thu hret tu ho li chu ka han en le a Toyota khal tu pa kha zon mu le ka du tlat a ming dik lo police ne na a pek du dana tang khan arin om ber mai chutia mason na po nei lem lova ka te kual vel lai chuan ka thian pa John Birket a kha accident thlen na hmuna thala tu ani thu karil ruwa ron lang zoka thalak ala nei chuan kha Toyota car number kha ka hmumial mai the asin John a office chu ka va thleng thuaya a thalak ho te chu ka han thlek te dun wanga kan mi du thalak chu fia thatak alo om reng lo mai alo ni thalak dang a han lak lia chuan Caroline car thalak le Toyota car chu alo lang dun hlawa han zoom deuh chuan Toyota number chu alo lang ve thei hlau mai le maso na thatak zong ani dolana han hril chu tha ti viau mai ila keima a han chui lok ka du awangin ka mel hriat pakhat MVI lama thok chu ka phone ta zok ani chu number chu Toyota car kumsang khat zakwa somriat palia siam adum pol ni in anei tupa chu Ron Kelly ania loi buala cheng ani arang in Ron Kelly ya in lam chu ka pan thuaya doorbell ka han me lai te chuan ka zam ruang reng khop maya tual that tu mu chuak don ni in ka in sia ka hel hol ani ber mai kong khar chu aro in honga ka mu tum lo deuh mai ka muta chu kong khar lo hong tu pa chu asang in a thau em maya amit chu adum pol ni in asam te chu a sen thur mai le ngal engei du le Ron Kelly ka zonga ke ma hi kan ye nangma mo Toyota car pol MZ01 G4157 hi ta ni mo makti mel de wa min en chung chuan ni enge thil dik lo om em ni ka hrechi alo we tuai mai khalti rem kan ti le rama tharuk chunga ding to i du le va en chin vela anin sira chuan min hruai phaya chuta chuan Toyota car pol a ke le engine po om to lo chu alo dinga ading rei tok hle to ti po a hriat mai enge thilom zian ni reng mi han hrilte nia he car number nei tu hi me che pakhat tual thi na bula mu ani wangani thil the ani lo tharuk tal tap chu heti hian ading to a car chu han en chiang le dewa khai he enge om zia a number plate chu kokin a number plate chu tu emo chuan a thlak ani nge hi ni motor number plate hi tu emo chuan a thlak kwal nge ani hi le enga tan nge an ti ang le i car ang che hi an ruanga chu motora chuan motor hlui number an belanga police point an chui zui thei to don lo ti na hani chu lieutenant dolana chu ka bet huaya ka thil mu te chu ka han hril ngal veka ani chuan car ruk list chu lo check-in tuna keklia ka kara an number plate vo nei tu dik tak car chu car ni liam ta khan ruk ani thuaron soi ta chi areng ani dolana eroin ko car nei tu pa chu akap tu ani aring chung lawa misual hoklak nin hlei thil tia alangai tlatani ke ero chuan karing het bur thung khat langwal no pang tak samdum mit mudum ram mai kha ka zon hu angai ani thu hret tulis chu ka han en non le thina chung hote ka han biak kual ngial poin mason na ka mu thei lova enga motal chu ka thi turani Toyota car pol nei tu pa zon la chu mei thai zinga zang zon ang lau ani boxi university lama chuan let le ila thu poimo ka mumial mana judi leiton ni khan enga mo chu hriat anei ngei turani
vadop leila thang tiril ruchung chuan university lampan chuan ka in khal chuak le ve ka in khal chuak vele ta ni an in lua chu alo in kal thria pa tukvera tang chuan ka han ena in chung chu alo ruak vek to ti ka hmu theia in lua nei tu pa chu bia in judi nu le pa chen na address chu ka dil chuaka engpo ni se ka zot non le reng reng tura ni rengot benge sei rundung ti in an lam pan chuan ka in khal chuak vele ta ni ko thler nuam taka chuan in moi tak mai hi alo oma bel chu ka han meta ka han ngak dewa ka han met non le ngial thin na in chan na ha om lo are hian are tlok tlok ani ber mai alan dana tuma anom lo ani mel ka kar lama kalet le mek lai chuan an in sira an garage chuan kamit ala riau peka ka chung rila chuan en chian chak na ka nei tlat mai ka pan hnaya atuk vera tang chuan a chung lam chu ka han bi china kar pakhat arong no khok vek hi ka hmua a kongka a in kal lo awang chuan ka lut ta ni ole hei kar nge hi ni ka kar du chu ni a number plate ero alo om lova kha toyota kar nge kha ania a khal tu hi he leiton chung ko mi le sa an ni nge yang le ma se eng ti zia an garasa nu chi mai nge an ni ang le mun danga da son angam ri lo ani nge yang a chung chu ka han en kual vela asit malama chuan .45 pistol hi alo let ngat maya rin hlel rual lowin ka du chu ka hmuta ti ka hret hei arang theyang bera police ril tum chuan ka kar lama chuan ka let le ta ani Fort Ring hian leiton chung ko in chu ron pan mek chu ka hmua a khal tu pa chu ka han en chian chuan ka mi du ngei mai chu alo nil heu mai le judai u naw pa ani theyangem a an po anin ang le tak mai a hei wang ani chi hi judi khan engma soipuya du lo ni Fort Ring khal tu pa chuan min ron hmu ve ta a mela chuan hlau thong mel apung hal min lo la hre reng ani mele get chunga ron tlan lu lo chuan chak tak chuan atlan tlang ta daya arang theyang berin ka zui ve ta ngal kongpuya chuan chak tak chuan alim phei ta puat maya ke lain kan hu thui chu lo ka tum lo hrim chim lampan chuan kan in zui ta char mai traffic alo zam ta ka chuan kongpui chhuah sanin kongpenga chuan a penga ka peng ve thuaya adar thalanga tang chuan min ron en zui reng bok chak takin kan in phei ta ani kong chu a rual rem lovin kan in so dota kong khuar lai ate chuan kan in so le bur thina chutia keima lam alo hoi reng awang chuan a hma loka kong siam ho motor lian lo tlan chu a hmu lo ni ngei turani a hmua a brake ara meu chuan a chik tuara arita bur mai le chu accident chu a hma a kerolini accident na mun chia kha alo ni ambulance le police te le mipui tamwak lo pungkhom te chuan a hma a kerolini accident na thlenlai boruak kha min hret chuah tir uaya teri leiton chu a bial nu a thana hmuna chia chuan accident wangin alo boral veta hani